Don tliang channel milau thlir sakle tute in zawain chibai levek ule kan thon thungai thlak la ilo ngai thlak chunzom le ang saip chia thui ke kor kan neya ul korlum le chemte thatak kan nei boka hutlang theilo thelret puan thui ipte takte ka or boka ta chuan lighter le meizuk tur ka pai ani zan chu ari ta hle ka khoma chuan helhol manmo hlau thok tak chung si in ka thian pa minon lam hun tur chu kalo nga ka kathin chu aphudut tuta tona tanga reilote a zalendaram panturin tuipui chunga salvedianen tuifin riat phone vel chuan min vorlo lo to ang kan van neya lalpa fil tak chuan minom pui bok chuan hedam lai shem hun hi chatuan atan kan chwa san thei to ang kongkhar chu ain hong ta a pon lam corridor a chuan shak rualin metheo ruangan borlut lut chu kawa hmule tamaya ka thlan chu tla in ka hmul thi ding ur ura papi hole muang lovin ka chuak thoya salvidia chuan kongka chu anam khar le a akal dal ngai thlapin kal le in chabi chu kongkhar sirvela chuan athuk ru a man mo tak ma se thom dim tak si in corridor a chuan kanin zui pheya store room a chuan kanin zui le ta zela chhuat sira hrizen lo om chu a ngonga ka vet mol mola kein pakhat chu kan vet ve ngal boka tin thirzai po chu ka konga ka veta kei taksa chak lo zok chuan barrel ruak zok chu katuma saipin ka vet mop mopa kan lir chuak ta ni zana thim bok nen tuipui pana oi panga kan han lir thla chu a hau tak hle a chwa pal mai olin a hlawm em ani tum khat chu zolton tir kan thleng thla thep tia salvidia chuan adom pial pala minron del man thel ti in adom ding le thei shama salvidia kan ba a em engtin nge oilom chunga lungzinga kan nor zo ang pai vek mero kan ti le a barrel chu a chen hongin atiruak le tari a thliet hovuk vuka tuipui phone vel chu arikin ari huma vaukama anonin chek thin thom chu na satakani barrel chu nget takin kan han phuar kopa ari tham hle a tui phone in min lak thwai theinan le lungdangte sutlawom lova kanom theinan lungko lian tak chunga kan chuan angai si a lungkowa kan han nor chuak tur chu arit ngang maya chutia kan tran fat fat lai chuan tui phone in min ron bual hlup maya kan let roya rem ka sheta barrel mor le lam chu lungpui chunga chuan kan tunga salveria hena chuan tui phone dangin min ron khole vele nangin inor vakanga keina mor le lama hian kalau pot vok bokanga tui phone chu alen thama min lak ngal theidon chuan pakai ngal wat tum turani ang kati lai mek chuan tui phone lian tham tak main min ron khole ta hlup maya kan dar thlengin mia bual hlup hlupa chu vele kan pot vaka anina nor vak thunga kan kai ta lop maya tui phone chuan barrel chu alanghal lop boka atron kopna hria nget takalo chel lo kani wangin mia hrai tel ngal lop boka pipuwa yang main min la chhuak ta von von mai ne salvidia chu aron kai thwaya lon kai tuma kan chuan chwa ve don lai che chuan tui phone dangin min len kerle tanol nol maya mautlo nang lek kan ni rirumu mal kan putman ma chuan lungpuya kan hanin to ta a barrel chu adar hoka pakhat jok phei chu asoi chengal veka keini pani po chu kan per sang nola tui han phone le chuan yat som thum zeta thui chu min la let le ta a ar mulang lek ngain min len long longa tui chu ka hleu tran che ti in tui phone dangin khomwal lama min han for ker le ta a atana han tran theilam ni heklo thuti ti in lungpuin kara min han len bet ta chut maya min la le don tia chuan lungpuya chuan kain ham bet thei shama tui phone a ker le cha tia ka the angrangin khomwala chuan ka wa kai ngala kapum chuan ka silin kana thuma tui chim phak lo chin ka thlen chuan ka han dinga ka han hoi vela atira salvidia nen barela chwa kan tumna hmuna tanga iat zavel zata hla kalo om man to ni engma ven thona thom din na chang sheto heklawile romeo silvadia khongai om ti in ka awak waka tui phone ri hum le thlikle vuk vuk thomai lo chu min chang tu reng anom talo ka thu hnoka ka ke korle korlum chu ka pot phel hlok hloka
ka orol top topin salvidia khongai om ti in kan aw le twara tlitle vuk le tuipui phone hum thom ti lo chu thom ri wa dang reng sha tur om si lo ka taksa le ril rungai to na chen chuan a chaw zawa ka khup chuan mi tung kang zo lawa ka thu hnoka ka tlozong thala engte nge ka mut ka shelo ka bianga chuan shuk sen rual lovin mitui luang zoi zoya ka bing chukin ka chhia le thahriat na te a buai zawa ka ata ni berin ke insha ka thau thuta tuipui phone vel na satak engkim mai ti kholo vek tu chu ka ma chona kutum humru chungin pathian chu an chhia ka lo ta mia mai ni nang pathian fel chu mo I hming ni minun rong khongai na nei lo tui hnai lo rim chia ngai nat om lo sabeng tung chu jok chui ni e ka chunga I thil ti te wang hian I zakem an chedong ten omna pum mom tu mi tui hnai lo I hming hi kalam le to ngai lawang ka te ton to na tlitle hum chu a hana zan re tak noya chuan tuipui so bul phone vel thom chau chu sha tur om ta chuti lai chuan ril rofam kim lo na kamut thlok na khurata chu ka har chuak le ta a mi aruna bok loi le atul ta chu chau chu ka hmaba kom chun chu ni le ta ni mu lo le shat lova ko omna dam lo en kol na pin dan te tak te a ker le thei in ril ruk chung chuan she tak chungin mual pang pera chuan zan khothim hnuaya ka ker le ta a ahung na lon liamin damlo en kol na corridor chu mu lo le shat lovin ka thleng thei ta shama salvidia chabi thurung na kha a hmun che ka shat lo wangin ka handap thata ma sewani thlak takin har salo tuklo chuan ka hmu thei ta shama kongkhar chu ka honga ka lut thwaya chabi chu kongkhar atangin ka thei anga thuya ka thlo chhuaka khuma chuan ka hanmu a ka mozahu chuan thilati kholo vek thei ka lawa wangin ka thawa kan phel le a ka zunna tura an chhopa chuan ka the luta ka khumbul do kan podo chuan muthil na dam doi mum ni alo oma ka hmoma ka dang ro ema wangin har sa tak chungin ka lem thei shama ka in khulum le ta thuaya reilote a ka tak savot lutuk po chu azia chho ta thuaya ka thian pa silveria kha atla hlum ta tak emni ang ke ain tui phone khana vorna sa zo ka nga khoi molai thlar kar kama te hian dam takin alo vor chhuak si thengem ka hong ma lutuk mai thengem ka ho san ta mai te hi alo ni ring angem min kai tho tuma min han soi bok chuan ka lo lo mutui hle mai lo ni a kan har chuan ni lo chhuak war tu a tirka pakhat hian min lo soi boka midang pathumin tukvera tangin min lo en boka papilon engtizia nge mithi angdera imut maile dar somri to sin thoro hi coffee po adai zo vek to lo min han ti a manglam angroi lani ma ela jingmut rei chu ti dan ngai lo ani ti anlaka chuan ka she thei thawa lungoi lo tak oka in enga tinge min kai tho kan ti a I tak saka ngadam to boka yomna pa ngaya kerle tola kan ti ni chu lo renga I mut na hi midang mutnan kan mamo boka ti in min changa ole ti in ka chang pele maya lungsi takin ka zui chhuak ta a mia ho to zola chuan min chhuwa vele ta ni chu ni thuma liam le ta salvidia mutumin kiltin kiltang chu kawak thina ka hmusi lo athi ta ni nge turani beisena le rilruin nga na beratlol tak sia chuan enge mi a enkol na hmuna ka omring hi atul na ka chhuak le thoi turani zok ma se chu ti te vuta handam le mai chu thilfin thlak berani don lova thok le khata han har chwale mai chu a thlak takani ang akong mangani lauti ka shereng si a doctor ka doi thiam atul le don ani headguard nena chuan ka tuan ta thunga puraviat zara hian vodka ti chin hle a ti chelo turin intiam ta ila korle ke kormin pe thengem ti in ka han zota ravet a chuan min chan ngai na reng shelovin a shila haile ling hle makte takin min han en wanga reingyal min en hnu chuan papilon enge iril rualian ber min han shilte a han ti a chief engtizia a heta omve hinge kani hi mi ale aril rubai te en kolna hmun anilom ni engati nge mi azinga ka om mishil thei chuan kalom emang ti in ka han changa inuam sam lawani ti chuka sha a ma se I tha sot hle ni na tho idu du e engnangi du arema piang ka du thomhno min pe a mi ati pin dan phiat fai tura min chhorta a ka kongkhar chu zinga tanga zandar kwa duty ten min kal hnan hma lo chu a in hong thin ani
Overgill lammi beknat stick tak pakhat tirchhe atang hian zat khat chu arukin min han kawma ani chu ka hre in ani chuan min hre hle ni in a in sawi papilon chelzel na tur kawng dang awm talo a han ti a engthila maw engmah hrelo tura min ngai su mia engkol na hmunah hian kumsari ka thawk tu a in thil ti pawh kha a tir te tangin engkim ka hre ve vek ani salvidia nen tlan chhuah in tumna a tawlh pawh chu poi ka ti pui ngot cheu ni anunna a chan phah ta hial bawk nen ka thian tha ber ani a ka tuar hle nge sin engmah min hrilh ve lowa mahse ka vui hauh lo pui ingai chuan min hrilh la ka thei ang kawng kawngin ka pui ang che min han ti a a hmel chu a thu tak em awangin ti tak zetin thu a sawi tih ka hre thei a a thinlung tak zetin a sawi tih pawh ka ringngam salvidia a awm lo tih an hriat tir a an buai na sat zia thu leh barrel tuipui kama in sawh chian hmu awanga tlan chhuah tuma mahse vanduai pala shark ho chaw nih tak mai an rin tak thu min hrilh a thu min rawn duh te ineiem tiin ka han zawt a damdawi na tanga chaw han la thin pawlah tel tum la a that ka ring vah khawthon pa in boruak tha pawh i dawng bawk anga helai hun chhunga tap ngot ai chuan i taksa leh rilru pawh in a ngeih zawk nge ang mahse fim khur a ṭul hle ang tih i hrilh ngai in ka ring lova i thu sawi sawma pariat vel chuan awm zia nei sela thawk leh khata i dam thut chuan thil a fel lo zawk ang a han ti a ka lawm e tungi hming duponta i thumin rawn chu ka thei hngil lovang thakhat a liam leh ta niruk liam ta khan salvidia ruang chu tuipui kam ṭiao pho chunga tui chim chin leh chen lova an chhar nulh mai a ngati kher nge mawni dawn ni shark ho chuan an lo ei hauh lo mai sangha te nau thenkhat te erawh chuan a malpui leh ban bul vel an lo ei khem nen nuan tawh a Italy a salvidia nu hnenah lekha thon ka ziaka duponda chuan galgani min pek chhawn sakin anin daka min lo thlak saka kapi angal leh chawn bora thir khai diata hlin lovin a ngonga urbok hek lovin amalpuya thlun pawh ni hek lovin tanin piah lama a zalen na tan pasal tha huai sen tak a beina tuipui chunga i fapa chu chhuanom takin a boral ta tu pawh in van duai na tawkila chung te in hrilh saka tia kanin tiam na chu hlenin i hnena thulung ngai thlak tak ron thlen tuah ka tang ta ni hi kapi ka torpui tak zet chi a i kut thiang hlim tak chu ka fope i fapa thian papilon ka thian pa thina chu thei to pa thei ngil ka tum angin khowela nun vele dan kong pawh ka thlarau zawng zawngin ka ngai twa leh ngala karil ro lian ber chu daibul thler kar in sona ta tanga tlan chhuah chu ni arang theiang berin mian enkol dan chu ti danglam tira kempa min son theina tur kong ka dap ruta a gard zinga pakhat chuan a huan enkol tu tan min chhora thlanhih chung chu danglam na awm hauh lova ka khosak to wangin mipa ngaia min ngai leh to a gard chuan mi du em awangin ke in son chhuah chu a phal lo alo ni a duponta chuan doctorin min hmu hun ber tuma tang khan mi da chhuah leh nga la du in mahse a huan ke enkol sak gard chuan mi du em awangin a phal lo alo ni a a hnial chan ber pawh a huan ke enkol that awanga a huan that tak zia awanga a lawm awangin min kol rih duh alo ni mahse ke chuan in son chhuah chu ka du leh nga hlel ber ani miau si a tichuan tu khat chu a huana thingthei hmu ka phun dua hlup hlup tan to chu ka pot chiama hlo pai khawm na hmunah chuan ka chhek ta ngek mai thingthei hmu awm na hmunah chuan mola ka siam cross ka phun thluah a gard thawnel nul chuan a han hmu chuan a ril runa lutuk nge a thin ur lutuk nge ka hrelo a sen tawn tawna tawng pawh a tawng thei lo ka lo ti lutuk deuh pawh ani mai thei mahse ti tur hmabak pawimawh lutuk ka nei ve tlat si a doctor erawh chuan a ngai thiam viawa mipa ngai rilru ka pot ve leh thuai theinan kempa min thon chhuah a mipa ngai ho zinga khosa ve leh turin min duh thu a sawi mai a papilon engati nge mo thingthei hmu zawng zawng pot phoi mai du tawk lova a hmuna cross i phun kher le ti in min han zawta doctor a chan ka sawi thei bik lo khongai takin gard chuan min ngai dam sela pathian hnena a aya tampe turin kalo tangtai pui nge ti in kalo chhanga tichuan kempa ka thian te zinga nge chuan min thon kir le ta ni carbonara hmun chu a lo la ruak renga amut na thin khum ruak pula nga chuan kamu a doctor chuan ka korlum oma abi ka enkol lai ti min thui be saka
ani chauh chuan ti tur min tuk theiang midang reng rengin ka chunga thuan nei dawn lo ani damdawiin tuala hnah tla chu zingdariat le darchawmin kar chhungin min then fai tir thina doctor te nu pa ina chuan lengin coffee te kan in ho fo thin ani voi tam tak doctor chu bible min thon turin ka ngen thina kanin kom ho changa thudang min soipui tumte hian daibula kalka chak zia thu bok chu ka phu chuak le thin anupuin mi lo ngen pui tak bok awangin daibula ka inson chu a phal tange nge a doctor le anupui chuan daibula ka kaldu chan chu an shereng mai ka chunga an that thin em awanga dot hrila bum theini in kein hrengang lawa tlang takin ka hrilh mai ani dok bengka hian ka tang rei tok to boke daibula chuan min thon la tlan chhuah ka tumanga ka thi emo ka dam emo chu ka topna tara ka du thlan chu ani reng reng ani ti in ka hrilh tawng mai ani ni e papilon eril ru chu ka hriat thiampui khop che sin kan ram ro rel na po hi adik fel hlel deuh po ni ang dam takin iwakalanga vane na po in a khongai to em ang che anupui chuan min ti nge ni Daibul chu ailedi salute thlirkar pathum zinga ate berani a chimlam dep mor tawng berani boka wangin thli dongna in tuifon po ana a thlitle le tuifon in an sut berani tuipui kam chu azol pharnuam hle a mualdung chawa chuan sang tak thlengin ina om thlia thlia a bekna chho barek sei tak pakhat awm boka chuta chuan beknat som roi vel anum ve ni daibul hi politics awanga lungin tang te omna hmun ani deuh bika swal wanga tang then khatlem te chu anda ve bok chau thin ani politics awanga lungin tang te chuan a hran thewin inte takte an lo a thawṭan nia an kar khatla ture hran an pelawk vek thin ani tin ni tin chhang thawp tlawn khat an dong tel boka tuna tak chuan tang chu somthum an ni tirka tana an hman chu doctor ligara ani hi anupui le fanaute tura hrai wanga tang ani daibul le royal chu thirhruia thlunzom ani a tuipui phone ana satlutuk thina wangin login kal thelo tuma nei fo thina chutiang huna chuan an ration chu royal a an bun mai thin kan thlentir chuan headguard pakhatin min lo dong songa headguard hi kempa ngot po hian pathum anom ama hi santinia ani a thlakhat zet chu a hmoi hmula zia tolovin enkol po a enkol to ngai lawanyang ti turin a thur buma papilon daibula hi chuan thataka iom ka beise thatakin omla harsatna ka siam lawang che kempa chhophot ro kalaron huliang che min hanti a kapindana chuan tang paruk an lo om sa to a Chinese pani mihang pani bordiaks lammi pakhat le lile lammi pakhat an ni Chinese pakhat chuan min lo hrehle a wal tha thuwa rin hlel ani wangin Saint Laurent a alom vereng to ani a Indo China lammi Paulo Codora Bengkatang to helna achwa tuma adam chhuak om chhun tlem zinga mi alo ni vele boka tunma chuan longswam hmangrua zinga atel ve thin ani khongai na nei mi alovin sampas vela ama in longron kai chu alo beito boka meicheno pangthlengin a that fai veka mihlawom taknema se kachunga chuan a thale a tin amingai nat zong te tan chuan soisel bowa tha ani vele tlat ani papilon idamem dame chang engei chanchin zel heta chuan nuam khop mai kabula chengro kabula muro keiman ni khata chowoi ni chumang sanga man ro nangin heta chuan sanga tamlutuk headguard santini chu aron thleng chho ve ta a papilon naktu ka tangin changa vokcho pek pui tan ngalang che coconut animaya sheite in chek phel phok phokanga atok mai achung tui hang chu vokte tana khek turani ti theinhil lo turani ang zinga darkar ni tlaya darkar ni bok undang zong zong chu sanghaman na hun inei thei ti na ni chu ma se sanghaman reng rengin pound ni emo langustin emo kanei siam pek ve ja turani chutiang zong chuan mitin kan hlim tlang ani ngaidan shante neim neilove pusantini ichunga kalome tlan chhuat reng tumreng mai mi ni ti ka sha ma se tlan chhuat chu thil theilawani ti ka sha da wangin chulam zong ka eng to lo zanlama chuan kalhnan tlat in nianga chuti chungpo in lo chhuak to kanum thin ti ka sha politics awanga tang hauso lawang cheu
anin bul hnaya in kal chuan an ar le ar tui eng elo ruk tuma ngain tha po an that mai thei cheu ani a han ti a zianga chuan vok zahnih rual zet chu changnen chuan chaw kan pe a kan pek zawh hnu in thliar kar chu kiltin kan fangtan ta a shebel em to chang chuan min hruai vela mi pakhat upato tak hian tuipui kama kan kal lai vel chuan kan kong chu aron tan bo bova New Caledonia lammi journalist ani ti chang chuan min shila tirchhia Dr. Legar po chu politics awanga lungin tang te tana inan sak pakhata chuan a cheng ve maya a bal thei em mai thin ani thliar kar fanga kan kal kwal vel na lama a ina chuan kan dak zoka a hmai ti lo chu a kut le thom hno thleng chuan bal takani a sambuang thung chu a hreu hru to a mammo engpo in nei chuan local ula kalauti pui ve thinang chu ma se indam lo chang chowin minon tlong chu in leng nei hi kadu fashion lova biak phei chu ka ngai na lo hle ni ar tuite ka shal zo thin a chang chuan ar te le ar pui te po ka shal boka vok in tal chang chuan a bop te chu min ken ve thin ula ar le ar tui parokin kalo thleng thinang tlan chwa tuma hetaron kal in ni karinga hei queen in bur khat hi ka peng che nimbuk kar vela ibiru khuna imamo ang min han ti a ni tin mulet kaman treu thina guard me sa chuan pound ruk pound sari te ka thon thin santini chu vanram kai ta ang mai in aloma englai ma in chutiang sanga in ala hniang hnar ngai lo engemaw chang chuan zathum zali zet te kaman thin ani Dr. Grimain chu nimina dai bula aron kala tuipui adam lai ani boka royal warden le anopui Gilbert te aron shwaya he mei chedang lam tak hi daibel rap ma saber ani nge ani darkar khat ai re ma pigeu bartinen chuan kanin koma thliar kar te chu kan fang duna Dreyfusan friends ram thlira tuipui dai dang tu hnwai chia lar chunga a thutna thina chuan kan kala Dreyfusa thut mun chu thliar kar chim topa lungpui lianpui chunga lungrem tak sang to lar mai chunga hian ani a tuipui cham duai tanga te tanin fit zale som hni zeta sang ani pigeu barti chuan helung pui sai lungwar ma hmun mai hi Dreyfusa thinlung omdan min shil theitu ni chuan pigeu barti chuan helung pui sai lungwar ma hmun mai hi Dreyfusa thinlung omdan min shil theitu ni chuan papilon tun hi kanin hmuna hnung perani to ngenga pathian hnena i hlotlin nge na turin kalau tung try puyang che ma se ikalma in khongai takin ta hian minute khat chau chu mi isha tengnan han hmang le ang che chu chatuana tan imi mang thana engai donia lungchur hau chung chuana ti a warden chuan doctor chu nitin langustin thon min phal saka an hong tur longa an lon lai chuan ka hnuk awul ro reuh maya doctor mang tha ule pigeu bar dam takin kan ti a pigeu bar ti chuan ngoi rengin mit khaplek lovin min en renga ameng hnual reya min thei hil su keini nu pa poin kan thei hil lawang che ti mel hi apu a hemini hian keipo ngakwai che in ka chuak pe bik lo ka khwa a haria mane tiaw vut ka hai khwara tui ka chhun tlina sanga ka mansa tam tok tak chu kada thaboka tin barrel chunga tam tak kada thaboka mulet le langastin ashada kada te chu ngakwai ka chia pe lo ni hi chuan kan la a kan eitur le guard house ate chuan kan thon mai thin ani sangkha zakwa somli pakhat kum ani tan ina hian kum som pakhat ka omta ka thatlai hun zong chu tanin pindan le danjiana te kata pral zota ani tun kum som pakhat chunga zalenna limna le lomna ka ton chhun chu ka chipui Indian housing a thlasari ka om chung te mai kha ani ka Indian no pui pani te laka ka fa te po tuna chuan kumriat au pa ni ve to ang ohoi hun le kum te chu anwaral chak em ma se ka handon kir chuan chung hun le kum te chu avari rap thlak to cm ma chang ma khosang man lion chang zo to si khang hun zong te kha kare theina cross chuan min del bet ani si a kumsom thum panga khoya nge mon marte pigale banche munte po kha anom zo tak petit jardana kanin khelna thin munte kha khonge anom tak bolivar de kliki te po chu
ke moyang maya mel thale du neneti sakmel rorel na hmuna mitmeng mawi tak mang anga meng phirwai lungai su kalaron chan chuak em ang che titu te po kha anam zo tak Raymond Hubbard ka nge yang titu ka lawyer pa ve te rek po kha prosecutor te chen khan khonge anam zo tak le kapa le ka farnu te chungkwa te chu engtin nge an khosak zui zel ni tang le o German hau opna hnuaya chuan enting tak khosa angmo tlan chhuat tumpu in ka va beina sato si vele voeng zat nge ni ta voi khatna chu damdo ina guard ka khon thluk tum kha ni a voi ni na chu Rio Hacha tangin Colombia rama khata kha zong hlim thlak takin ka hlotling ani khamole engwangin nge ka hnam ka chipui te kha ka chwa san le ni reng chu o engte lulin nge mo min mol le kanupui te bula mole a hlim taka om haule bek ni rengin ke in sha a kamur ura atum thumna li nga le rok Barranquilla hmuna ka hlo chham zia zo zai te kha o mi vandwai zong kalovani em tong traina hmuna atlol tak chan le dan te lunghal na puak thlon te klausia te kekor tan tum te le muthil na dam doi zong te kha be ha man hla lo lutuk royala tum sarina barbat kelera khan min lo he khanglang lo sela chuan hlotling ngei to tur zong kania le carbonara nen kan chan donin zalen kan ni to tur tuna la min fam chan le to si atum riat na mi arun chunga ka beina la atlol le bok si khami tumang renga don toy khan thil kala tingai lo tuipui zia le omdan sheve hau lo salvidia kha ahmon lo thlantir lek lo turani a kan bultan na atanga thanglam ya zani vel la khan zong tan ni ila kan hlotling ngei tur hi ni avoi kwana chuan ka hlo chham thiang tolawang thiam rangsi thiam lo chantira thitura anshem jefferson damtum na le tumrona aneina neitir tu athut mun poimo tak hian katan po omzia nei venge turani engwanga helaya thureng thin hinge ni ang akhohar fianrial du po aningot theilawang enge mongai to le chhutna na mang thin ninge turani hemi hun ka hmu chang piang hian karil ruwa jefferson alo langa chu chuan ril ro thar pau khaun thar min pechen ni he thut mun sai longwar ang maya thiang hlim lungpui ko to lotlar tuipui phone vel poina chim phak lo hian engemaw tharna chu min pingi thin mai jefferson chuan beidong mai lovin atop thlengina beya atopa a hlotling ta a atum rona ka pathir angaru chu beidongin tuiral tamai se he thina an chhedong khura hian atlulu thlen nge yang ma se beidong lova abena wangin a hlotling ani poina thei chu enge ka theilo biakna tur ma se thile thi tilovin dam ngei tur zokin le jefferson thutmuna ri tak ke ngai to lai chuan ka hun kal to te ka ngai to kerin ka chuta chuti lai chuan tuipui phone vera wangin nieng zun za maron ka le chuan miron chun zor renga tuipui kam ko vela tuipui phone ronin chokhum humreng thin po chu ka hmu zok thina aperna sa thei hle thin ril roding na shan po nei lem lovin tuipui phone in lungko awa su thin te chu ngoi rengin ka thlir renga daibul kyang ro ka kong idal chuwang chuan lom dar kar minute tina karon suta tlema kai hek reng cheni tini ti hian kalo suang to a chutianga alak hek reng wangani ang driver sa thutmun po chu tuipui chunga atolar to ni chutia ka thlir reng na tang chuan ani thil thar poimo tak mai ka hmu chwa tak thut ni driver sa thutmun sirmaya chuan lungko sang tak fit somni panga vel tur hi a oma chumi hmun chu ni tuifon chuan rap thlak tham khopana sa hian awa su thina hmun khatlaya chuan lungbanga khwar puk angreng ya rok vela zaw tur hi a oma chuta tui han fok dul thin chuan chhuale na dang anei lo wangin apong thura a phone kir vele tamai thin ani ti ka hmu chhuak ta a thelpoimo tak katina chan chu milo suang to pui thiam to em chumi khwar puk angreng in kara tuipui awa phone lu a aso bul lai chuan coconut ipom chungin zuang thlata ila tuipui zawa chuan milen phenol nul mai don ani apoimo masaber zok chu enchin na nei ani thlabia zanin tuifon chu anasa zwala chu wangin thlabia zan chu apoimo ang tuipui phone in han chim phak tok vela chuan ko chhor do hi a oma ta chuan coconut ro sa ipatno por le lungpaun sangrat le somkwa vela rit tu tron be kada a sai pani no por chunga chuang tura in ngai ta ila
pound za som nga vel rit kani a sai pakhata pound somriat somkwa vel tura rit lunga ka en chin chuan min lan pui zo tur chu a chiang mayang kapur em maya hemi chim chhawng lam phei hi chu hlidong tuifon ponat na hmun ani wangin tlan chhuah chu theilowa anda thiang lo hial an ngai ani chuwang tak chuan ven thon tur hau tak lo bokang guard ho point an ngai thalam tur ani zwal ani chu lo lia chuan katana a thatna kong dang le chu tuipui zawa minlen chhuak ta ni po in royal thler kar sut a hlawm don lo ani royal thler kar sut hlawm lo ber hmun ani ni hemi hmun nge hi katana ruat alo ni hi kazalen na tura swal tana bul tur chu ka hmu chhuak ta coconut iple lungtum chu ari ema wangin mania paithak chu ka hu phur dewa changa chu minpui turin ka soma ani chuan alo hnia lo hle a ngakwai le australian tok takaron kenga zandar soma kan chuak ta a minman palani point shark thang kan kam kan ti hlau mayanga atia anui varvara zan mani se thlabia zan ani a eng no rui maya tuipui phone thom ba ka kham ko lungpui ron su thom chu benga a khok rum thei hial ani tui phone fit chom panga chita chang tur chu aron ko phei ta bur bura ka han the thlata a kong puyang mai in ari ruma ka khop thlengin miron chim phata hial ani ip chu bu pol ang mai in alang nela reilo te a tuipui zawlama chuan chak deuh mai in a thlok phei ta vona chang enro heilo liama enge be se turom chuang ti in hlim takin ka awa ngoiro alo kele mai thesin ava beidon thlak em minute nga vel hnuah chuan tuipui phone chu aron se phele talo lo maya kadina hnuai lungko ron su chuan saip chu a thler hoka coconut chu adar chuma kun ngai chungin chang chu kem lama ka zui kirle ta ni thalo papilon dai bula thalo royal cha mar chhonga tangin a thaber ni ka shalom ma se royal a chuan darkar ni poral ma in min she chhuak anga coconut ip chu tui phone len mai ne wangin reilo te a minron man le thwayang heta chuan long om lova zinga lo chuan min she chhuak bok lawang zan khwa in hun ka nei ti na ni min sha chhuwa huna po ngakwaya cha na lama tlahluma min ngai mai anga katlan chhuwa kani te chu an ring phak hau lawang telephone om lo bok nen long om lo boka hemi hmun nge hi ni ka be na hmun tur chu ti in ka lo changa chhun pachang chon hu her ni sat sia chu soimai theini lo luru chhunga thluak po hem ro mai hlo thonom khopani ma se ka eng to ema wangin j first thut hmuna kal chu min thul tir chuang lo tuipui phone vel ka zirin ka chhut le ta ni hemi tum hian ani thil thale zwal chu ka hmu chhuah tak ni tui phone vel chu ngun takin ke ena avoi sarina che azel chu adang aina lianin a shol bika a thom po chu anani ti ka hmu chuak le a chu ngei chu ni ka coconut ipo ron khalle tu kha tui phone dangte chu azat vetiat or chau an ni hlomani ka thil hmu thar chu adik nge em ti fin fia tumin chuhnulam zong chu ka thu a tui phone chu ngun takin ka chi ka a huna vong dikem avoi sarina che azel chu em ni lian bik hun hi in thlak chang te nei chu chuhnu chung zong chu voi khatma adang lam lo tumruk fit som hi vela changin aron phone a leiko atanga yat zathum vel tur tui fin riat mong chu a ko ni tur ani chulaya chuan a han phone le chu a tham ral ti zela chuta atum sarina chuan asiruk lang main amaka anron thok ta thina ni ngun taka kalongai thlak chuan a thom po adangalom hlataka khopui ri der angmain aronin thamani kawa em lo hmu chwadai to tur hi ne le lungko ruam laya a hanin chek lut chu anasa ema yat som ni zeta sang tura chuan aron dak phazwau zaw thinani second som panga vel tura a phone le to thinani ti te thlengin ka fia ta a saip chunga coconut ka thun le soka lungpaun som nga vel tur ka ton bet poka atum sari nange ya chuan ka the thlata a tui kho thlachinga telang main avir noka tui phone chuan chak deuh main alata long maya atum sari na aron tho po chuan aron kir ta chuang lo yat zathum pia lama thleng dai manani tui phone te naw jok tumruk po in aron thlen lawa chuwangin yat zathum chu apel phei man ti chianga apasari na po in aron thlen bok lo wangin hlataka thleng man ti chiang no pangina thil du le lom zong takani ang main phur em in ka honga
ka that ho lu tuk chuan voi khat ke en chin le ang ka ti mol mola tun tum chu keima tak tak chuang angin ipa lung pawnza som nga rit tur chang chu ka shela ngun takin alo ngai thla a min pui chu atiam le ta a Saint Josepha naupang tuitla nangman chhani tum kha tunge ming ti in min han zota li sei ti in kalo chang thuaya tui phone po alian bik kha li sei kan ti ang coconut ip chu avir nok noka chak fashion main tui phone chuan ala le ta ni tui phone te nau zok tumruk zet chuan ron thlen let le ta chuang lo joyful sa thut hmuna chuan ka zuang lona ka han thira hlataka tui phone chunga aron lang zo chu tumli ka va hmuta a ma se tui phone chu dai bul lam ron pana phone ani phak to lo finriat phone pa ngai khothlang lam hoya thina beng chu ani to chang enge kan lama mo cheu arang theyang ber ani to mai lom ni keima thian papilon tui phone chingchi vet kara tlahlom turin ka zuang thlalawang keima chu tlan chuak lo mayang ti in atang tatlata tui phone chu anasa em rengla taka wangin parorum infia metana tha fashion silvania a fit rukzet zot hwa in ti ve tok tak meu po chu thlem thluk nan kar khat zet hun ka hmangani grandetary hnim bukara manierol chu thil ti chin dona ka hriat lo awangin thian pakhat chu kamamo ka in ti tlata harsa tak chungin silviana chu ka thlem thlu thei ta a thei angaranga tuipui phone so bul bula coconut ipom chunga zuang thlatur chuan kanin buat sai than ta ni ole khati zong khatun tuma kan ngai thlak thei chu ne le ta a min lo ngai thlak sak tu zong zong te in zawai chunga kalome